Chutiang pawh ni lo ka nu, ziaktu Lalhmingliana Saiawi, Thenkuana, Bungriatna, Banglova bawk. Banglova la tawng mawh zel, an khaw school a kal atang tawhin ngawi rengin lehkha a zir zel a, Aizawlah Middle School leh High School a kal a, chutah Vairamah College a kal a, BSc a pass a, a pass tha lem lo. Vairamah hna zawnga Office Assistant hna hmu a, Tawng tam lova thawh melh melh chi ni a, taima takin a thawk a, a thawk tha viau. A aia hna tha zawk zawn pahin a hna chu thawk zel a, kum li a thawk hman tawh tihah pawh hna dang a la hmu ta chuang lo. Vawi hnih interview tura ko a ni a, certificate ten lo en a, Matric Second Division, ISC Second Division, BSc Simple pass a ni a, thlan lo a ni leh thin. Vawi hnih Assam Civil Service exam a bei ve a, interview tura koh pawh a ni lo. A hnaah promotion a hmu a, a hlawh chu pung ta deuh. A nu lehkha a hmu thin a, a nu chuan a ngai hle a ni tih a sawi chiah lo nain a hre mai a, a han ngaihtuah vang vang thin a, a nu leh pa chawmtu tur a ni a, a hlawh chuan a chawm zo dawn lo tih a hria a, a bang a, a haw ta. Ina thleng chu a nu leh pa leh a nau te an lawm em em mai. A nau Zahliri leh Zathluaiin pasal an nei tawh a, fa pawn nei tawh. Zathangvungi la nula. A chhungte chuan sangkhat zakua sawmnga pakua kuma mau tam, a kum leh a mau tam ṭam an lo tuar chhuak a. A nina ṭanpui reng reng lo kha a inthiam lo tih a ṭawngmawh tehlul nen a nu hnenah sawi ve hial. A nu chuan, Awm ve mah la tih theih vak i nei bik dawn lo va, i tuar ve lo kha ka lawm zawk. Tuar pawh kan tuar nasa vak lo, a ti a. A pa in a lo hre ve a. Politician pawngpawrh ho hian Mizovin kan tuar nasa em em ni awmin an sawi a, rilṭamin tam tak an thi ti ta mai te hi an awm a. Assam sawlkhar an mawhchhiat zo vek a, thu an uar lutuk ṭhin. Dawt sawi pawn hreh hlawm lo. Assam sawlkhar hi sawlkhar hausa ni lul lo pawh a, a theih ang ang chuan min ngaihsak ve bawk asin. Champhai thleng thlengin Bawrhsap Ingtian jeep kal theih nan lamlian kawng a zau a, lamlian kawng dang pawh a zau a, jeep thar tam tak Assam sawlkhar chuan a rawn dah a, chung chuan buhfai an phur tlut tlut a. Kan tana Assam sawlkhar thil tih zozai sawi bo an hmang hi an ti dik lo nasa a ni. Mautam ṭam lai khan rilṭama thi chun awm em nem. Tunah chuan thil theih hawt loh India aṭanga Mizo in lak hran a, independent sawi mawi pawn awm leh ta khi. An pawl din thar lah hi mi in an bawh viau mai dawn si. Chuvang chu lawm eng party ah mah ka tel duh lo a ti a. Banglovan eng hna nge thawh ang? Lehkha thiam graduate meuh a ni a, hlothlo ringawt tur a ngaih chu ni lo. Sorkar hna thawk a kam ding thei a ni. Sorkar hna ruak dil tur a awm mai si lo. Thingtlang khaw changkang deuh chuan a khaw mite thawh lawm thawh khawmin middle school an din hlawm tawh a, zawngtlang pawhin an din ve tawh. Sorkar middle school nei rei hman tawh khawlian changkang deuh deuh pahnih pathumin private high school an din tawh bawk. Chutiang private middle school leh high school ten zirtirtu hmuh an harsat ber chu mathematics leh science zirtirtu a ni. Mizo zingah BSc an tlem a, private high school te chuan hlawn pe tam thei bawk si lo. Zawngtlang Private Middle School-ah zirtirtu pathum lek an la awm a, BA exam zo result nghak lai mek Headmaster-a atang a, a dang pahnih chu Matric Third Division-a pass ve ve an ni. Headmaster chu Zawngtlang khawmi a ni lo va, chumi hma kuma BA a exam zo rawn thawk a ni. BA pass nghal mai tur a ngai a, School Management Committee-in Headmaster hna rawn thawk tura an sawm chhuah a ni nghe nghe. BA result a han chhuak a, a fail a, a exam tha leh a, result a la nghak leh mek a ni. BA la pass tak si lo ah chuan School Management Committee in Bangloa chu Headmaster atan an sawm ta. Chhingzovi chu lawm em em mai. A fapa hi Vairama awm bo chhung khan koh haw mai a duh tih a pasal hnenah a sawi thin a. A nin chu chu chhungkaw changkang lo zia ni a ti mai si a. Tuna hlo thlo ngawt lova an hnena awm ve theihna tur remchang a awm ta chu lawm a ni. Chu chu buai but a ngaihdan a ni ve leh ta lo. Mi hna thahnem ngaia thawk ve tak chang chang luah lan chu a dik nang. He tlangval hi la awm rei loh nen a school hi a hmangaih a, a hna thawhna ah rel a kai si lo. Kan khua ah hian a inti khawtual em em a, mi la hre thei. In post a tan tawh. Kan kohhran upa min ber tunu nupui a nei a tum mek an ti bawk. Kan khaw private middle school hna chauh lo pawh hi hlothlo lova eizawn nana thawh tur dang a awm ang. Mama hian khaw dangah pawh min awm san se, min rawn tlawh thei fo dawn a, keini pawhin kan tlawh thei fo dawn alawm. Mizoram a zau loh em hi a ti si. Chu chu bang lova ngaihdan pawh a ni. A tawng mawh tehna a, zirtirtu hna thawh chu chak zawng a ni tlat mai. BA an tam tawh a, a ni ang BSc chu an tam lo. Private High School in zirtirtu tha an neih loh berna chu Mathematics leh Science subject a ni tih a hria a. Private High School zirtirtu hna na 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 chu hmuh a harsat lo tura ngai a, a beng a chhi ran mai. Private Middle School a thawh chu chak pawh chak lo hrim hrim. Zawngtlanga awm reng rik ngawt chuan Private High School zirtirtu hna dil tur a awm pawhin a hre lo mai thei dawn a, chutiang school awmna khua te chu tlawh a rilruk mek tiin mikhual an nei nawlh mai. Chhingzovin mikhual chu lawm em em mai a, Ka u a tha maw? I pa tha em? tih ang te zawt mawlh mawlh mai. Mikhual chu Lalzar Zova, Chhingzovi u Chhundawli fa u ber a ni. Chhingzovi te unau hmeichhia hlir panga zingah Chhundawli hi a u ber a ni a, Chhingzovi hi a pang ber a ni a. An inkara mi pathum, an naupan tet laiin an thi a, anni pahnih hi a la dam chhun an ni. An nu chhun kawlin Chhingzovi a hrin hlimin Raichein a thihsan a, an pa kawh tawia pawhin a dam rei pui lo va. Anni unau fahrah ta lutuk chu an khaw lal rilru tha tak maiin a tute tan a la ta ngawt tih te kan sawi tawh kha. Lalzarzova chu khual pang zin a lo zin satliah a ni lo. Chiar hmun VCP a ni a, an khua chuan Private High School an din ve tawh a, an khaw tlangval BFL chauh zirtirtu an la nei rih a, Pawlriat hawn bel an tum a, Headmaster hna thawk tura bang lova sawm tura lo kal a ni. Chhingzovin a lo zin chu a tira lawm vei nen, a fapa, an khaw Private High School zirtirtu atana sawm chhuah tum a lo kal a ni tih a han hriat chuan a lawm thiam ta mang si lo. Mama hi zirtirtu hna thawk chi a ni lovang. A tawng maw em hi? Zirtirtu hna chu sikul naupangte hnena thusawi reng mai a ni si a. Nupui neih lah chu hun tawh tehlul nen a la duh bawk si lo. Nupui nei se zawng amah kan hnena awm loh pawhin a nupui leh a fate kan kawl thei tal ang a, kan khawhar a zia tur. Kan khaw private middle school headmaster hna thawk tur pawhin an sawm reng a. Chu chu thawk zawk mai se kan hnenah awm thei dawn sia, a ti a. Lalzar Zova chuan, Ka nu Zo, Mama hi Zawngtlang khaw hmasawn tum lo taka Middle School Headmaster hna thawka awm chawr mai chuan a thiamna ui awm lutuk ang. Middle School zirtirtu mai mai a nih chuan a BSc thiamna hi a hmang tangkai thei dawn lo asin. Middle School zirtir tur chuan Science thiam a tul ve lo. High School ah chuan a Science leh Mathematics thiam a hmang tangkai thei ang. Ani ang hi Mizo zinga an tam lo va, High School dangin an sawm hmain ka rawn sawm a nih hi. A nupui tur pawh in khaw nula ho zingah duh a nei lo a ni ang a, kan khaw nula an tha hlawm a, neih duh a mual mual a la hmu thei zawk ang. Kan khuaah in sa se, in beng bel se, in duh hun hunah a hnenah in rawn awm ve thin zawk ang chu tiin a chhang a. Chhingzovi chuan, Inkhua pem law law tur a i sawm ta deuh deuh chu ka va duh lo ve zar a. Hetah a pa hian in leh lo changtlung ve tak, thi leh thau pawlh a, thahrui sengin a sual chhuak tawh a. Kan fapa rinchhan a hahdam thei a in ngaiin nuam kan lo ti ve tawh a. Nangni chiar hmun khua min pem san daih tur phei chuan ka phal lo deuh deuh mai tih hre rawh a ti ta khur khur mai. Buaibutan, a nu sawi chu dik khawp mai. Keini nupa zawng, kan khuaah hian kan inbun nghet tawh a, keini chhung lek ei sen loh, buh tharna tur lei let, kan khaw rama lui lian ve ber, hmar luang kam zawlah ka siam puitling ta a, kumin hian kan ei tan a, kan ei sen loh hralh tur pawh kan nei. Kan huanah serthlum ei sen loh kum tam kan thar tawh a, a lei turin khaw dang mite an lo kal thin a, kan khuate pawhin tunah chuan min dil lova min leisak nachang an hre ve tawh. Thingtlang mi ah chuan Pathian zarah nupa hlawhtling pawl kan inti ve a, keini zawng chang dang kan duh tur kan ni tawh lo. Mama pawh hi hetah inbeng bel ve mai se, khaw danga zirtirtu hna a thawk aiin a che thei zawk mai thei. A nuin kan hnena awm tura duh hi a mawl vang a ni lo, nu rilru a pu a ni mai. Mahse chu chu mi changkang awm dan tur a ni si lo. A duh phawt chuan inkhua ah chuan zirtirtu hna chu rawn thawk rawh se a ti ve si. Lalzar Zova chuan, Kan khua ai in ben bel ka nu zovin a phal loh leh ka hnenah a awm ang a, a duh zawk leh ka fapa upa zawk tana ka sak in thar a luah ang a, school chawlh laiin in hnenah a lo haw thei ziah ang chu a ti a. Chhingzovi hian a pasal thu hi hnial en a en lo zel tawh mai a, Chiarhmun khaw Private High School Headmaster tura Banglova chhuak tur chu mittui nen a thlah ta. Banglova chuan Chiarhmun Private High School Headmaster hna chu thawk ta. A school hi a thawh ve hma a kum khat lo awm tawh a ni. Zirtirtu pakhat, Khawtual tlangval, BFL, exam tha leh Lian chungan amah in a lo ho a ni. Banglova awm ve chinah pawl riat an hawn belh ta. Banglova chuan Mathematics leh Science a chang bik a, chung bak subject dang chu Lian chunga nen an inzirtir ṭawm a ni ber. English pawh Banglovan a chang bik chiah lo nain a zirtir zing zawk, Lian chungan a thiam lo ve leh chhawng si a. A kum thumna ah chuan class nine an hawn belh leh a, English zirtirtu Aizawl nula Buangpuii rawn awm ve ta hlauh a, ani chu English thiam tak mai a ni a, a zirtir thiam hle mai bawk. A nu zawngtlang khawchhuak a ni a, a nu leh pa hnenah rawn dah a ni. A kum leh ah pawl sawm an hawn belh leh a, zirtirtu dang, khaw dang mi pahnih an la belh leh tawh a, Banglova nen chuan zirtirtu panga an awm tawh. Chawlh hmanga bang lova an khua a haw hi a nuin an school chanchin a zawt peih thin khawp mai a, zirtirtu nula an awm em tih leh chair hmunah chuan nula hmelhriat te nei tawh em tih te zawt thin. Tlangval pangngai pawhin chutia an nuten an zawh leh thin chuan an ning viau ang a, tlangval tawngmawh ber mai bang lova chuan ning hmel pu lovin a nu thil zawh chu ngaithla a, an school zirtirtute thlalak a entir a. A nu chuan, Hei chauh hi em ni hmeichhia awm ve? A va thau ve, nu em ni, nge nula? E, thingtlang nula hetianga thau hian awm awm si lo va, Aizawl nula niang maw? a ti a. Banglova chu nui suk ringawt a, chu chu chhan ve dan a ni mai. A nuin a va thau ve a tih chu Buangpuii ni. A nu chuan, Zirtirtu chu ngawi renga in hna thawk thei in ni si lo va, in zirlaite in zirtir chhung zawng in tawng reng a ngai a, i ti ve thei ngut maw? Hrehawm i ti lo maw? a ti a. Banglova chuan, Min ngaihtuah suh ka nu, a ti a, a kalsan mai a. Chhingzovi chuan a pasal hnenah chu thu chu sawi a, a rin loh takin a pasal chuan a sawi fo tawh thin a sawi leh ta er mai. Buaibuta chuan, Mama hian a thawh tur tak a thawk a ni zawk mai thei. Ngaihtuah mah che chhing zo. A tawng duh lo hi sawi tul a tih loh chu mi angin a sawi mai mai duh ve lo a ni mai a, a sawi duh chu sawi chian thiam em mai hi. Zirtirtu tawng thei tak tak, lak tlak lo tak tak an tam. An hna aia thil dang ngai pawimawh zawk an tam. An thatchhiat vanga an hna theu leu san mai mai pawn tam. Hrem tlak an ni a, an hotuten an hrem ngam si lo hi sikul tha lo tak tak kan neih chhan a ni. Mama chu chutiang a ni ve hleinem. Nula rim ve ngai lo va, thian a kawm ve ngai lo a, a hna bak buaipui tur a nei ve lo va, a taima si a, a hna chu theih patawpin a thawk ang a, a thawk tha em em ang. Zirtirtu nula awm ve chu kawm ngeih ve deuh se a tha ang a, mahse sawipui reng reng suh. Ama rilru puak chhuak te lo chuan engmah ti chuang lovang a ti. Chumi hnu lawkah chuan Chiar hmun khaw mikhual an thleng a, mikhual chuan, Kan VCP Pu Zaran in chipui ka ni tih min hrilh a, ka rawn zawng chhuak che u a ni. In fapa hi kan zirtirtu neih that ber a ni. Ka fate pahnih a school ah an kal ve a, a subject a hriat hneh zia leh a zirtir thiam zia an hrilh fak a ni. Class a han la hi a pawl ten che lo chang lovin a sawi an ngaithla thap zel a, an hriat chian loh lai zawt an awm chuan zirlai chut deuh tan pawh a hriat thiam ngei tur a chiangin a han hrilhfiah thin a, la hrethiam lo an awm ngai lo an ti. An zirlai bu a tel lo, hriat atana tha te hi ngaihnawm takin a sawi tel thin an ti bawk. Nangni ka thlen in te fapa nih vanga in hnena fak ka ni lo, ka fak tak tak a ni, a ti a. Banglova nu leh pa tan thu ngaihnawm a rawn thlen a ni. Banglova zirtirtu tha ni chu zirtirtu mi a nih hrim hrim vang a ni lo. A tum em a, a hlawhtling a ni. Chiarhmun Private High School zirtirtu a nih hlim khan a zirlaite chu an school bul tantu an ni tih hre turin a zirtir a, anni pawhin that an tum hle a. Ani BSc ve meuh siin a subject Mathematics leh Science pawh a zirtir dan ngaihnawm an ti lo tih a hmu reng mai a, a zirlaite chu zahawm a ti a, a inngaihtuah nasa. Zirtirtu atana sawm chhuaktu School Management Committee member te leh Chiarhmun khawmi a hlawh tur thawhkhawmtute pawh zahawm a ti a, a inngaihtuah nasa a. BSc ve meuh chuan Mathematics leh Science tal tha takin a zirtir thei ngei ngei tur a ni tiin rilru a siam a. School chawlh ve leh Aizawl a kal a, a lehkhabu duh chi a dap chhuah theih theih a lei a, chung chu ngun takin a thiam nal hma zawng a chhiar a, chhiar satliah mai lovin a zirin a zir a, Mathematics zirlai bu te phei chu a chawk chhuak a chawk chhuak a, Science bu pawh en lova sawi zung zung thei tur khawpin a thiam a. Chu chu duh tawk mai lovin a zirlaiten an ngaihthlak peih tur leh an hriatthiam theih tur zawng a zirtir dan tur ngun takin a ngaihtuah a, a ziak thin. A inpuahchah tawk hle tawh tihah pawh class a lak dawnin a en nawn leh a, chuta chin chu class a lak reng rengin a zirlaiten ngawi thap zel a, che lo chang lovin an ngaithla a, amah pawhin nuam a ti ta hle mai a, a zirlaiten a zirtir an ngaithla te chu a mumanga hmu thin. Lianchunga nen chauh an nih laia subject dang class a la thin chu a tui lo hle thin. Luhrai zawng a ti ve thei mai ang a, mahse a ni aia subject thiam nei tlem ve leh chhawng Lianchunga chanah Geography leh History nena dah a tul si. A tui lohna ber chu English poetry a ni. English poets William Wordsworth leh ST. Coleridge hla te phei chu a tei thei hlawl lo a ni ber. PB. Shelley leh John Keats leh Alfred Lord Tennyson leh Alexander Pope hla te chu zia ti deuh. Chung hla a duh ve deuh te pawh chu school naupang ten by heart tlut tlut mah se English an thiam phah chuangin a ring lo. Tui lo chung chung pawhin Mathematics leh Science ni lo, subject dang pawh zir ve nasa a, a zirtir tha ve thei viau tawh. Buangpuii a rawn awm ve chin a English a zirtir a tul ta lo chu a thaw huai mai. Buangpuii nen Chiarhmun Private High School tan chuan an hlu ngei mai. Buangpuii chair hmuna rawn awm tir chu lehkhathiam BA nula tiin Kohhran Committee in naupang Sunday School zirtirtu a ruat an duh a, a pu Kohhran upa a ni a, a hnial tlat a, an ruat ta lo. Chawlhni ah Sunday School ah leh chawhnu inkhawm ah a inkhawm ziah a, a pu inkhawm hruaitu a nih chuan chawlhni zanah leh nilai zanah leh Inrin zanah pawh inkhawm a, a pu hruaitu a nih loh chhung chuan zanah inkhawm ngai lo. A pu thusawi zan a nih chuan chawlhni zanah pawh inkhawm thin. Tui a chawi taima a, a chawi ngah reng a, hman la hmang tam. Inrinni a feh ve a, thing pawh hman changin a phur ve. Chutiangah bak pawn a chhuak ngai lo, tlangvalin an rim ngai lo. Nula ngo tak a ni. Bang lova ang mai a tawng maw ni a, a hmel a harh vek vawk lo va, tlangval a ngaihsak der bawk si lo va. Chutiang nula ngur chuai chu hmel tha tia sawi tur pawh a ni lo. Zirtirtu dangin an biak chuan a rul tawk turin a tawi thei ang ber zelin a chhang lek thin. A rawn awm tir chu zirtirtute chuan Aizawl nula a nih vanga induh tiin an sawi sel a, a awm rei ve hma pawhin biak that tlakah an ngai lo thuai mai. A bulah mi an awm tih pawh a hre lo emaw tih mai tura mahni a awm mual mual, ama rilru khawvela cheng hmuhin an hmu thuai mai a, an tha neih ta mai mai. English class a la a, A han zirtir tak tak mai chu dang daih si. A English lam dan a nalh a, a chiang a, a zirtir thiam em em mai bawk sia. A zirlai English thiam lo ngial ngial te pawh a ngainep lo va, thahnem ngaiin a zirtir a, English thiam thei lo tak tak thin khan an thiam sawt khawp mai. English a han zirtir tak tak mai chu a hmel a hlim a, a tha sawt thin niin a zirlai te chuan an sawi. Thingtlang Private High School tan chang ni lovin Sorkar High School leh Private High School tha ber ber te tan pawh Banglova leh Buangpuii te ang zirtirtu tha hi chun hlu a, khawvelah pawn hlu hrim hrim. Chiarhmun khawtlang pawhin anni pahnih an High School tana an hlut zia chun hre thuai mai a, zah pawn zah thiam. An school hi Assam sorkarin tanpuina pawisa pe bawk na a, sorkar hausa ni bik lova a pe tam tak tak thei lova, a khawmi khawsak harsa ve tak tak te thawhlawm thawhkhawm chu a tam seng si lova, high school changtlung tak a nih ngaihna a awm lo. Zirtirtu lak thar ber pahnih chu class an lakin an zirlaite an bengchheng thei hle. An subject an zirtir tha lova, zirlaiten HSLC exam-a an tihchhiat thin vangin Chiarhmun High School chuan result a nei tha lo fo. Headmaster Banglova chuan a malmalin a office a ko va, an hnena sawi tura ziak sa a chhiar tir ve ve a, a ziah chu hetiang hi ni. I zirlaite hi an sual vanga bengchheng an ni ngawt lo. Buangpuiin a zirtir laiin an bengchheng ngai lo. A intihhlauhawm thiam vang leh a thunun thiam vanga bengchheng lo an ni lo. A subject a hre hneh a, a zirtir thiam a, a zirlaiten ngaihnawm an ti a, an bengchheng lo mai a ni. A subject a hriat hneh chhan chu amah in zir tak takin a zir hmasa a ni. A zirtir thiam chhan pawh engtin nge zirtir ila ngaihnawm an tih anga an hriat thiam hma thei ang tih a ngaihtuah a, a inpuah chah a, a thiam hneh em em sa chu a bu en lovin a han zirtir a, zirtirtu tha ni ta a ni. Chu chu min hrilh a ni lo. Keiin ka zirtir dan a ni a, ani zirtir dan pawh a ni ang tih ka hria a ni. Kei pawh hi zirtirtu ka nih tirh chuan Mathematics leh Science pawh ka zirtir thiam lo khawp mai a, ka zirtir thiam tur a ni tiin ka rilru ka siam a, ka subject te hi ka zir tha leh a, ka bei nasa a, ka thiam ta hle a, thiam ka inti hle tawh chungin class ka lak dawn reng rengin ka inpuahchah leh ziah a. Induh thei khawpa zirtirtu tha ka ni a, a ruk chuan ka induh ve asin. Kan High School Management Committee member te pawh hian ka hlu tih an hria a, ban tur che in hrilh ta ila, an ban ngei che ka ring. Zirtirtute hian kan hna hi dik thlapin thahnem ngai pawhin thawk ila, kan thawh tak tak chhung hi rei lo. Darkua ah school kan tan a, dar thum leh chanve ah kan bang a, darkar nga leh chanve lek school ah kan awm a, kan hahdam lutuk. Hlothlo ten hah takin nilengin hna an thawk ni tin a, an ni chu sawi loh, office hnathawk te thawh chhung nena teh ral ah pawh kan hnathawh chhung hi rei lo lutuk. School a kan awm loh chhung hun awl rei tak kan nei a, chu kan hun awl chu kan zirlaite tha taka zirtir thei tura kan inpuahchah nan kan hmang tangkai tur a ni tih a ni. Pakhat chuan a that phah viau, pakhat chuan a that phah chuang vak lo, a induh ve khanglang a tin ni. Banglovan ban tul a ti ta a, a ban hmain vawi khat hau phawt a tum a. Chutih lai chuan School Management Committee member pa pakhat, middle school pawh kal tluan lo, zirtirtute tham lo chet thin, school ah lo kal a, chu zirtirtu chu rawn hau ta vak mai. A rawl a ring hle. Ka fapa in i homework pek a ti lo va, chaltlai tak takin i lo hau vak mai. I that che em a, i homework pek chu zirlai te tana tangkaina nei pawh ni si lo a ni tih ka fapa chuan a hria a, a ti duh lo a ni tih a sawi a. Chu chu i hua a, Ben a i vau a. Nang kan thawh lawm a kan chawm, zirtirtu tlak tlai lo hi min hmusit thei turin i hleinem. Kan chawm thlawn mai mai che ni a rawn ti a. Bang lova na lo hmachhawn ta hial a, tawngkam tha takin, Ka pu, hetia zirlai te awm lai laia thin ur rawl chhuah a zirtirtu i rawn hau vak mai hi a tha lo. Zirlai ten zirtirtu te min zah loh phah thei ang. Chu chu zirlai te tan a tha lo tawp. I fa zirlai tan pawh tha lo. Zirtirtute hi an tih tur an ti tha lo va, ha van tul chuan keiman ka ha vang a, ban tul chu ka ban ang a, committee hnenah ka rawn report ang a, ka thu insut chuan keimah ka bang ang. Headmaster-ah min dah ve si a. Midangin ka school a lo kal a, ka zirtirtuten hau ka phal lo. Ka zirlaiten rawn hau pawh ka phal lo, a ti a. Chu pa chu reh ta vang vang mai. A rawn hau zirtirtu pawh tha ve ta viau. Bang lova na chhan kha a lawm hle a ni. Amaherawh chu a rawn hautu a reh tak daihah chuan a vui thu a sawi ngam ve tawh a. Private High School zirtirtu nih tak hi chu aw, lehkhathiam inchei nalh ve tawk, necktie pawh awrh thin, thingtlang pa lehkhathiam mang hlei lo, puan veng mai maiin min han hau vak vak mai a, kan tih let ve rem si lova, a thanat thlak deuh mange a ti nang nang mai. Banglovana office a ko lut a, aw dam thlap in, Heta rawn hau che kha a ti dik lo lutuk a, ka chhan che nih kha. Chuti ni phun tur a ni lo. Hau tul in i awm a, i hlawh pe tu che chiar hmun khawtlang i zah lo a ni. Vawiin atangin school ban hma chuan i haw tawh lo tur a ni. Zingah i lo kal tlai tur a ni lo. Vawiin a i haw hma leh chuan keiman ka ban ang che. Naktuk atangin i lo kal tlai emaw, school hun chhungin ka thu lovin i chhuak bo emaw, i haw hma emaw nih chuan ka ban ang che. Ka ban che a, committee in ka thu an sut a nih chuan keimah ka bang ang. I duh lei banna theh lut rawh. I bang ngam lo a nih chuan i subject i zirtir dan pawh hi i thlak tur a ni. Tunah hi chuan i inpuahchah peih hlawl lo va, zirtirtu tlak tlai lo tak i ni. Inpuahchah hi zirlaite hnena i bat asin a ti ta mai. Chu zirtirtu chuan hlauhna chang a lo hriat loh thin bang lova chu a hlau thar ta a, zirtirtu pangngai tak a ni ve ta. Bungsawmna bang lova nupui tur. Zathang vungin pasal a nei a, nau a pai takah chuan a nu rilru a ti hah tawh lo va, a nu rilru kaptu ber chu bang lova nupui la nei lo a ni ta. Bang lova chawlh hmanga lo haw leh laiin a pasal hnenah, Mama nupui neih tum lo hi nang zawng i tha neih mai mai a, a ti a. Buaibuta chuan, Ka tha neih mai mai bik lo asin ka mam bawihpui. Khawvela ka hmangaih berin vei i ngah lutuk a, vei tul lo tak tak pawh i vei thin hi zilh chang chi ka nei na a. Vei awm i vei ka hnena i sawi chu a tih theih dan tur ka ngaihtuah thin asin. Mama nupui neih tir i tum hi a sawt lo ka ti thin na a, i vei peih ngang mai si a. Tun tum a kal leh tur hi a rualin a hnena cham deuh turin kal ve ta che. Kan khaw nula zingah hian duh a nei ngang si lo va, chiar hmun nula zingah a neih duhawm i u in kawh hmuh tur che hre mial mahna. Nangma duh ang nula kher hmuh beisei lo law law tawh mai la, i u in beih awma hriat chu nang aiin a beih dan tur pawh hre zawk ang a, mama pawh sawipui thei zawk mahna. In hlawhtlin phawt chuan kei chuan in tih tih chu ka mo atan ka pawm mai ang. Min ngaihtuah lo la, rawn hmanhmawh reng reng suh a ti a. Chhingzovi chu kum 50 pawh la ni lo chungin a inti upa ve tawh deuh bawk a, mahse a pasalin ka mam bawihpui a han ti chu duh loh viau awm tak, a lawm a, nuam a ti leh ta si. A thi a la hul hlen lo bawk a, khawvela ka hmangaih ber tia duattu a pasal hnenah chuan a no zo leh ta. A pasal hnenah chuan han no leh rih thin mahse, a fapa tan chuan a kawl hrawn a tul tih a hria a, a kawl hrawng dawn. Chiar hmun an thleng a, a fapa inah an innghat fel te te a, eirawng bawl lova a ute ina kal nghal a duh a, a fapa chuan a kalpui a. A u Chhundawli leh a pasal Tlangchuana te chuan an lo lawm em em mai. An inah chuan chaw an ei nghal a, Banglova chuan, Ka rawn lam leh ang che, tiin a haw san a. A u hnenah chuan Banglovan a neih tur nula ngaihtuahpui tura a duh thu chu sawi nghal mai a. A u chuan, In maman nula ngaihsak reng reng lo mai hi mak ka ti a, tlin loh deuh na nei emaw ka ti rilru thin asin. Han sawipui dan tur pawh ka hre bik lo maithei, tum zawng ka tum ang chu, a ti a. Chuti chuan a han ti tak a, Chhundawli chuan thil tih dan tur chu hre khawp mai. A nau lo zin inrinnia zanriah eipui turin chhungkhat laina te sawm a, a pasalin ke la thawh a, a talh tur leh puah turin Laichin pa pathum Banglova nen a sawm a, Chhingzovi nena chaw chhumpui turin nula pahnih a sawm a, pakhat chu a pasala u tunu Zampuii ni. Zampuii chu hmel tha fu mai. A che vel reng reng Chhingzovi chuan hmuhnawm a ti a, Banglova nupui atan a awt ta mai. Pawna Banglova te kel puah tui a va pe, a va rei deuh chu a fapa nen chuan an inbia nge be lo va en a duh a, a chhuah hmain Zampuii chu lo lut leh tawh si. Zampuii chuan a rawn bia a, Ka pi chu i cham deuh hman lawm ni? a ti a. Chhingzovi chuan fel a ti em em mai a, nuam ti takin, Cham deuh dawn e Zampui, ka ute inah hian ka awm deuh chawt dawn a, kan la inhmu thin ang chu tiraw? a ti a. A tuk leh zanah Chhingzovi chuan a u chu mah chauhin chaw ei a sawm a, an unauin Banglova chun ti ti pui ta. Banglova pawhin a nu chhun Dawli chu zah ve a, a sawi chu ngun takin a ngaithla a. Chhun Dawli chuan, Kan khaw nula te hi i kawm ve ngai reng reng lo a ni awm a, i la inti mikhual ta fo em ni Mama? Kum thum lai kan khua a i rawn awm ve tawh a, khawtlang thil pawimawh ah a che peih ber pawl leh thil tih dan tur hre ber i ni thin a, hre lo che tum an awm tawh lo va, inti mikhual tur i ni tawh lo asin. Zirtirtu tha tiin an sawi che a, an chhuang che a, zirtirtu tha lo thlavang hau i ti na hle mai pawh kha tumah in an dem lo che a, zirtirtuten an that phah nasa an ti. Intiharh ve deuh la, nula te hi rim ve tawh la tha ang. I rin aiin nula hian an duh viau mai thei che nia. A pa an ti che tih pawh ka hria asin. Pakhat chu kan hrilh mai teh ang che. I rin loh tak a ni ang. Zampuii kha ni. Nizan te khan biakna chang i hre mang hek lo. A ni lah in a zah deuh che em mawni? A rawn be sawk sawk bawk si lo che a. Nula naupang a ni tawh lo na a, a hmel a tha a, a nungchang a mawi bawk si. A ni meuhin pa ti che chu kei pawhin mak ka ti a, duhla tha ang, ka lo thawi ang a, i nei thei ngei ang, a ti a. Banglova chuan, Ka nu dawl, ka nu hian min sawipui fo tawh a, ka khawngaih thin. A hnena ka sawi duh ngai loh ka hrilh mai ang che u. Nupui neih duh loh chhan ka nei a ni. A chhan chu nangni chu ka hrilh lovang che u. School chawlh leh a ka haw hunah ka pa hnenah ka sawi ang, a ti ta. A nu chuan a zawt zui ngam tawh lo. A rilru ah bang lova naupang te a la nih laia a bo daih mai kha lang uar uar a, nu Chuaii pawh kha lo lang a. A fapa in nupui a neih duh loh chhan chu nu Chuaii kha niin a ring ta thut thut. A pasal awm ve se ti a a u hnenah chuan a sawi a. A u chuan a fapa Lalzarzova hnenah a sawi a, Lalzarzova chuan signal duty tlangval te zawng tlang a biak tir a, tlangval te chuan kawlphe khawn var battery cell nga thun thar engin zawng tlang khua chu an chhun a, reilo te ah zawng tlang chuan an rawn chhun let a, kawlphe khawn var sih det rei leh rei lo a zir a, thu in thawn dan Morse signal in Chhingzovi chu a pasal hnenah thu an thawn sak a. Chu thu tawi te chu thil pawi lam a ni lo, Buaibut a lo kal ve se a nupuiin a ti tih a ni. A tuk tlaiah Buaibuta chu lo thleng a, a zan a zanin Banglova chu a nu tel lovin a ti ti pui ta. Banglovan a pa hnena a sawi chu mak tak a ni. Ka pa, nupui nei chi niin ka inhre lo. Nula chakna hi ka nei lo tlat. Ka nu hnena sawi chu ka duh lo. A hnena sawi tul i tih chuan nangman hrilh mai la, a ti ta. A pa chuan eng dang sawi lovin, A nih tak chu, i nu chu he khuaah hi chuan ka hrilh lovang. Ka haw pui anga in kan thlen hunah ka hrilh ang. I awm dan chu i pianpui a ni lovang a, nupui neih loh phah tur em chu ni lovang chu. Nula zingah hian mipa chakna nei mang lo hi an awm a, chutiang deuh chu i ni maithei. Pasal an nei ve tho va, fa pawn nei ve tho. Nang pawh nupui nei lova awm mai lovin nangmah ang deuh nula zai dam tak nei la, nupa awmin han awm dun ve hrim hrim mai ula, in tih duh hun a la awm mai thei a ni. Chutiang nula chu hriat tum la, i awm dan zawng zawng chu hrilh vek la, a nei duh mai thei che a ni. I nupui tur chu bum i tum reng reng tur a ni lo. Engtik atangin nge chutiang a i lo awm? a ti a. Banglova chuan, Naupang te ka la nih laia ka bo kha Nuchuaiin a thingphurhna ah min hruai a ni. Keimah a dai pawna ka kal hi min hmu a. Hawh Banglo, ka thingphurhna ah lo kal ve la, thei ka lo ang che, min ti a. Ramhnuaia kal hi ka chak thin a, keimah chuan ka kal hla ngam lova, ka kal ve ta a. Vengthlang lamah min hruai a, khawlai chu reh ṭhiap a, daipawn kan thleng dawn a, a hawi vel a, inthlang ta ber lei ka pui chauh a lang tawh a, a emah min phur a, ramhnuaiah min kalpui zel a, phul kan thleng a, hnimbuk phenah min awmpui a, a mal chungah min ṭhut tir a, min pawm a, a hnute min phawrh tir a, min khalh tir a. A tirah chuan ka ten deuh a, mahse ka han khawih chuan nuam ka ti ta si a. Chutah a mu zang thal a, ka kawh te a khal a, a khawng ta tihah a zahmawh a thun a. Mak ka ti em em a, nuam ka ti ve ta si a, ka su lauh lauh a, ani chu rum a rum a, ka biangah te min piai hlawih hlawih a, a hnu deuhah chuan ka kawh te chu na ta deuh a, a zawi ta a. Thawh ka tum a, ka thaw phal lo va, min pawm bet tlat a. Ka kawhte chu thun a tum a tum a, a zawi zo tawh a, a theih tawh si lo va. Min thlah ve leh ka tlansan a, min rawn um a. Chawmnu ang deuhah ka ngai tawh a, min man ang tih hlauin ka tlan chak khawp mai. Ramhnuaiah chuan a tlan chak ve thei lo va, min um pha lo va. Thaw hlawp hlawpin in ka tlan thleng a, ka nu in min hau kha. Chumi hnuah pawh nu Chuai chuan a rukin min zawng min zawng a, ka biru zar zar thin. A thi kha ka lawm a, mahse ka zang a zo zo tawh a, ka tawng mawh pawh zual ta a. Zirtirtu ka han ni a, tawng lovin class zirtir thei a ni si lo va, ka zia tawh viau a ti a ni. A nu hnena sawi ni se chuan a nu chu tap ngei ang. A pa chuan pawi a ti tih pawh sawi lo. In school zirtirtu nula thau deuh kha nangmah anga tawng duh lo, thian kawm ngai reng reng lo a ni tih i nu in min hrilh a, chu chu i nupui atan chuan a tha mai lawng maw? a ti a. Banglova chuan, Naktukah ka zawt ang a ti mai a. A pa chuan, I nu hrilh ve phawt ang che a ti a. Banglova hi thil tih tul a tih chu ti nghal mai thin a ni. A tuk tlaiah chuan nula lian tak thau lam a nu leh pa hnenah chuan a rawn hruai ta mai. Hei hi kan English zirtirtu Buangpuii nih hi a ti a, a nu leh pa chuan an chibai a. Buaibuta chuan, Mama hianin school chanchin engmah sawi ngai lo va, zirtirtute thlalak a rawn hawnah kan hmu che a, Aizawl nula i ni tih a nu a hrilh a, a ti a. Buangpuii chuan, Ka pute hnenah ka awm a, a ti a. Chu bak engmah sawi lo, bang lova ang mai a tawng maw ni tih a hriat mai. Bang lova nu leh pa chun tawng luam a, a ngaithla a, chu e kha e a ti lo. Chhingzawin thingpui a lum a, Buangpui chuan ngawi rengin a sem a, an in a. Aizawlah khawi vengah nge an awm tih an zawt a, an veng hming a sawi a. A nu hming an zawt a, Zalian Thluaii a ti a. A pa hming an zawt a, Chalngura a ti leh mai a, engmah dang a sawi lo. Thingpui an in zo va, no a sing a, a sil a, a dahna tur chu hmu ve mai a, chutah chuan a dah a, Banglova chuan a chhuahpui leh mai a. Chhingzovi chuan, A va tawng tlem em em ve mawle, Maman sikul a kal dawn khan innei a duh angem tia zawt dawn tih min hrilh a, khatiang nula ngur chuai chu han nei teh reng mahse, nupa awman awm tak tak hun awm theiin kei chuan ka ring lo, a ti a. A pasal chuan, I u sawi zampui kha nei duh se kei pawhin ka ti a, ka sawipui a, a duh miau lo va, Buangpui hi a neih theih loh chuan nupui a nei lo hlen dawn a ni mai, a ti si. Banglova chu lo haw har lo, zanriah ei laiin, Buangpui kha innei a duh angem tih ka zawt a, aw a ti, a ti a. Thu pawimawh sawiin a sawi lo. Chhungkua sawi ho tura sawi ni lovin khawiah emaw a kal dawn a, a kalna tura nun a zawt a, a tawi thei ang bera sawi ang lekin a ni a sawi. A pa chu nui huk a, Chuti chu i nu nen hian kan haw ang a, a pa hnenah palai ka tir nghal mai ang. Kan mo tur chu nula ti zawk zawk zawng a nih loh kha mawle. Hehe. A pa hming kha chal ngur a ti em kha? Han innei ula, in inngawihsan hle hle mai a niang chu, in inhmeh viau mai thei asin, a ti a. Chhingzovi chu ngawi ngal phawt a, a pasalin, Kan mo tur chu tha i ti emaw chu, i hmuh dan te pawh han sawi ve la, a tih hnuah zawng a tawng ve ta. Kan mo tur tih chu la hun lo a ni lawm ni? A pa in a rem ti lo mai thei asin. Amah pawh khan a nei duh tak tak ang che tih hre chiang hman em ni Mama? Sikul thuhmun a zirtirtu ve ve in la inkawm ngai lo va, biak pawh in la inbe ngai lo i ti khan ka hre sia. Innei i duh angem mi ti a, aw a han ti ve mai chu mi tih dan a ni lo khawp mai sia, ti tak tak lo pawhin ang dun alawm a ti a. Banglova chuan, Mi tih dan ni lovin keimahni tih ve danin kan ti a ni mai alawm a ti a. Banglova school a kal hlanin Buaibuta chuan a nupui hnenah chuan, Fapa, biak tawng zawh loh lek lek thin i nei a, nupui tawng duh pangngai tak han nei se ka tih nen, amah ang bawk lo chu a nei duh si lova. I fate nupa an awm ve reng chung pawhin ngawih hle hle i zir a ngai dawn a nih chu, a ti. Bungsawm pakhatna, Banglova High School. A nu leh pa in an haw san chauh a, Banglova chuan a hna thilah a lo beisei ngai reng reng loh buaina tawk ta tlat mai. A high school a thawh ve hma a kum khat lo zirtir tawh Lianchunga khan a hna a thawk tha pangngai hle zel a, BA pawh pass tawh. Simple pass in a BA pass chu bang lovan a lawmpui a, chaw eiah zirtirtu dangte nen a sawm a, chawhmeh siam thiam Buangpuiin eirawng a bawl a, an hlim tlang hle a. Buangpui leh bang lova pawh engmah sawi ve lovin zirtirtu dang fiamthu thawh an nui ve thin. Lianchunga na hna la thawk tha zel tiin tukhat chu bang lova inah Lalzar Zova lo leng a. Titi thar a awm tlat mai bang lo. Nang hi ruali pawl lo lutuk a, i hna bak engmah ngaihtuah nei lo ang hmiah hian i awm a. I hna chungchanga titi thar hi i lo hre ve pek lovang a, ka han hrilh teh ang che. Lianchunga hi vuipui an awm thar a ni. Amah tak chuan engmah a sawi lo. Kan school bul kan tan dawn khan BA a exam zo chiah a, zirtirtu hlawh kan pe tam thei dawn lo va, ani hi kan khaw tlangval BA pass thuai tur awm chhun a nih manah tlawmngaia zirtirtu atang turin keimah ngeiin an ina lengin ka sawm a. BA result han chhuak se, a pass chuan Headmaster a ni zui mai ang chu ka lo ti a ni ta awm e. BA result a han chhuak a, a fail ta a. Headmaster atan chuan BA pass ngei rawih kan duh ve si a. Vairam atangin i lo chhuak tih kha ka lo hria a. BSc ni bawk a, kan school management committee meeting ah sawm che ka rawt a. Ka nu nau fapa nia, chuvanga rawih loh zawk mai tha tiin awm takin ka tel lovin ngaihtuah tha leh ula ka ti nghe nghe a. Member dang ten private high school dangin min sawm khalh hmain sawm vat tur che in min ti a, ka rawn sawm che kha keima thu a sawm che ka ni lo. Headmaster tha, zirtirtute kaihruaia thunun tha, zirlaite thunun tha, Mathematics leh Science zirtirtu tha i nih tumah in an hai lo. Tuna lian chunga vuipui an awm thar ta pawh hi nizan kan committee inhmuhkhawmna ah a thuphungin kan sawi a, kan member bengchheng i lo hau ber mai kha ling leh ta phat mai a. Banglova luah lan lian chunga na tum ngam a maw? A ne pawh ek hleinem. Banglova hi a chhuah vaih chuan sawmtu a nei nghal ang a, kan school hi a ngaihtuah awm ngawt ang, a ti a. Ani hi thu hnu dawn hman lova tawng leh vak mai thin a ni a. Lian chunga chhungten a sawi chun lo hre leh ngei ang a, an thanain thil an chawk hnawk ang tih pawh a hlauhawm hlel lo. Sawi zui pawh tul ka ti lo va, kan agenda kan khel zui mai a, sawi sep a awm zui dawnin ka hria a, i tan ngaihthat lohna tur a awm lovang tih ka rawn hrilh duh che ni, a ti a. Banglova chuan, Min ngaihtuah suh u Zar, ka chhuah tul chuan ka chhuak mai ang, ti chauhin a chhang. Chu thu chu a tawp ta mai lo. Lianchunga tak chuan engmah sawi ve duh lo va, mahse a chhungte leh a laichin te tawng thei tak mai an ni a, vantlang inkhawm a sawi ho an phut ta. Lalzar Zovan, Vantlang inkhawm a sawi fel chi a ni lo, a ti a. Mahse chu thu chu miin an sawi pun lun zel a, VC huaihawt kher loh pawha vantlang inkhawm koh rawt an awm ta. Chutianga lian chunga nena an inkar thu khawtlang buaipui tham a nih takah chuan Banglova chuan Lalzar Zova hnenah chuan Vantlang inkhawm chu VC in ko ula tha ang a ti ta. VCP Lalzar Zova chuan VC inkhawm a ko va. Vantlang inkhawm chu VC in i ko mai ang u. Kei chu Banglova u ka ni a, Chairman ka nih a rem teh teuh dawn lova. Kan VC member hlun ber Pu Kima hi Chairman sela a ti a. Member te chuan an sawi ho fe hnuin a rawt dan chun pawm a, vantlang inkhawm chun ko ta. Vantlang inkhawmah chuan pa ho an kal tha hle. Banglova leh Lianchunga thusawi turin an sawm a, Pu Kiman a ho va, thiam chu thiam lem lo. Rei deuh mai thu a sawi a, ngaithla tha pei an awm mang dawn ta lo tihah a bula thu VC Secretary in a hrilh ru a, buai ang reng takin a thusawi chu ti tawp a, thusawi turin Lianchunga ko ta nge nge a.